chocolate maker, magician le inventor ni bok Willy Wonka chuan a dream te hlo tling turin Europe aron thleng ve chi a Galleries Gourmet anti khopakhata chuan chocolate dor siama bulron chan atum ve ni he khwa hi chocolate manga sumdong chin te hmun pui ni in factory lian tak tak a omsa to ngeng he Willy chuan khochung aron lut chau tia thil hote te wangin fi a choyanga ya asum bei tham tak chu lova khoral thuain zan aron ni meu chuan ria na turpo anei zo talo kongsira intur alawin siam kar lai chuan palianzet publisher inti hian ria na tura shiat thu aron shila khwala chu avot tul mai bok nen Willy po chuan azui ho ve ta ni in nei tu Mrs. Grabbet chuan Willy chu thatak alo lom lutin sovereign khatbak choi ngai lova a ria thei thu le atuk lama po apek thei thu shilin contract chete sign tur aron phora Willy chuan chiar chiang manglova sign atum mek la yin bang phena chang mei chenau pang hian small print kha chiar photro aron ti su mai Mrs. Grabbet chuan no pang chulo hnot kyang thuain athu soi kha chu enga ma ngai su fasha syndrome nei ania a han ti kherle ngala Willy chuan ngai thatlo na po nei lem lovin a toplama inziak chu a chiar thuaka a sign ta thawani atu khovar vele khochung hun lun lai taka vagalin a chocolate siam chua special hover chocks tia wa thlok del thei chu mi puite hna a han mel shatir te ya ran nungwang taka changa siam chua ani ome adanglam awang chuan mi puite pon lei anin hwam khop mai chuti lai tak chuan Arthur Slugworth le a chiante pani anronin rol vata anni hi an khopa hausa ton to chocolate cartel anti mai te annia tumnei sa ranin Willy hover chocolate te chu an han ei sakchina an mela chang ringot po chuan tuyan ti zia hairwal anilo mase Mr. Slugworth chuan ka chocolate ei to zonga ala tui lo berang ronti chuak le loi si in a soi chiat sak zui chiama chuta an taksa chu borua ka akang ta del mai le Willy chuan lau thong tu su minute somni nuwa chuan a re ve meyang ti in a han au zuya mi puite la chuan lo lom phianin an lei sakta luaya an hlimpui tak zetani mase Mr. Slugworth lo ko lok to chief of police le anaute ron thleng chuan an khosum do na dan kala chia pu in a poisa hlo chwa sa zong po an chu sakle vek Willy chu a thlen na in lama avalet le la chuan a boina bel cha turin Mrs. Grabbet chuan room lo aman le thil haute te a man mana sovereign sing khatla ya lo chiar hem mai chutiang zat poisa anei box si lo ma se zan lama khan contract alo sign vek to si aba atlak ma chu antana na thok turin an sheng zui maka lonji shuta an nam thlanghal choi mai in noya chuan an lo bum ve to tho an mi chhor pali ngot an lo omsang he Piper Ben site Abacus Crunch ate Lady Belly le comedian hlo cham Larry aten nia thomno suk faisa sem chuak tu ber fasha no pang nu dilipo kha atel ve bokani Willy chu room te takte pe kania akhum te la chu achong mai le ngal nu dili ron lut chuan ilawan nei zo khopalom ke chuan sovereign sing thum lai ka ba sin fasha no pang anlak lu kania minen kol manero ka choyangai ta ni aron tia Willy ngai nat zong tak mi lo ni in anin komnel thei phiana chocolate siam mang miang ti in a chocolate siam na cold box khai tham lek chu a han hong dar hluaya lo chi shang alo om cheu nu duli chuan chocolate voi khatma alo la e ngai lo chu ni in Willy chuan chocolate siam chu anu zirti rani thule inspire tu ber po anu ni thu te chu a shilveya nu duli tan ingredients bang tak manga siam chocolate dang dai le tui mai churon siam sakin ni tin chocolate ei iduni phot chuan ka chhuat theinan min pui veng chu tiro a hantia nudulero chuan man chhuat pal hlawin alo ngam chi alo mase to pa chuan rem ti vele shamin ruah manna an siam ta ni cover nuwa an plan angegin Willy chuan bleacher sa hnena Mrs. Grabbet chuan aruka adu zia thule in ball faya thomno thar in bel turten a han fuite tea nudil po in Mrs. Grabbet hena aristocrat miro pui portrait lem ni om tak chu hemilem hian Mr. Bleacher a angviaw lo mo ti in a han entir sewa an siam chop mai ani ti Mrs. Grabbet chuan she heklo Bleacher sa chu ngai sang man hle in mase oile chia lo nge ni
na thok vat turin a pet zui shep mai Mr. Slugworth le a thian te la chuan Wonka chocolate tuizia le an chocolate te aya tlom zoka a shal theya wang khan an sum dona chu atlak chiat pha me yang ti an hlau hleya chocolate manga an tham ve tho Father Julius saphalna in biakin hnuai lama Wonka da bawani theinan chocolate tam tak supply in tiamin chief chu an lo thamna samai tharum tho zonga chetlak mai po an she hau lo le ngal Willie terwa man ang ngein Mrs. Crabbit le bleacher sate chu anin ngai zong tangeya anril rulak pe na ni ti an shiat vele Willie chuan a them na mangin insuk na khol changkai zet mai alo siam chuaka an ha dam pha sut to don ani Willie chu laundry shoot changa in khai chawin nudili chuan thom no suk sa da na tolai mang chuan alo nor son thwaya mase an chocolate zor tur ber chu pakhat ma alo om to haulo Hover chocks siam le tur chuan sangong sang nute tui kher a man china wangin sahuan laman pan thwaya chocolate mum khat an la kol chu veng tu hne na nudili chuan va pe zewin chu chocolate a chuan zu in ang mai kai deuh chap theina alo tel nge a thok chiang ta mo ti vele an lut ru thei hlau mai sanghong sang omna an va thlen vele Willie chuan za takin chibai a han buk te a eitura du zong tak pek pa in a hnute tui chu an sor sak thei hlau nu duli chuan a hming put chan te chu ron soi chuakin a chung ten an hnut chhia om chun a thilok eta chuan letter n a oma wangin Mrs. Crabbit chuan noodle ti hming chu a phua sakta ni ome lekha butam tak omna ina chengin anu han ko awong theite chu a chak ve thu soya Willie chuan leina thle in wash house atanga a hwai chhuah ngei tur thu atiam ta ni zaidun rat chungin an toy khomwang le ria balloon thlok thei hmang te chuan van sanga thlok le lopin hun hlim om tak an hmang duna mase chief ron lang thut chuan tuya ron him chiamin chocolate zor phalsak ani ve lo thu aron shil non le ni wash house lama an let nuwa an thopui te chuan khoya nge in kalti in an lo chwa chal tangeya Willie chuan chocolate maker ani thu le zor chwa dan kong an dap mek thu asoi tange ngeya abaka sa chuan lo warning halin Arthur Slugworth accountant lui alo ni ve thin to na a thuruk shiat alo nei ve renga cartel te chuan an chocolate te chu poldalin biakin hnuailama an secret vault a chuan chocolate poldal velo gelon sang chuang an da thachina ni ome corrupt Father Julius sale puithiam dang chocolate manga an tham chin te chuan lo ven that sakin an dil te nom tak te chu document a record vekania pu abaka sa chuan alo hlo thon pui viau mai zan khat chu Mite bok khan Willie chocolate siam sa te chu Rukruk atum le a mase Willie thangkama tak ain ok fu ta chat mai le Mite chuan min chwa wat ro ti in ompa lompa ani thu te Rukruk Ching masazok chu Willie ange ani thu aron soi ve khar mai Willie chuan lompa lenta an cocoa beans te alo lak sak to wangin lofty chu phubala turin an ron tir chuak ve ani ome anun ti chetuwa Willie chu apu ve ngei Willie chuan thatakin inrem siam puina nei atum ta a mase lo bum kewin a chocolate jar pakhat chu atlan chwa puile ta dai mai Willie tho puite chuan risky hle ma se pui ve ngei an du ta a Willie chocolate siam te chu atui zia po an sha chiang hle nuduli po in Willie tiam ang ngeiin ni tin chocolate a eve theita ni ti chuan police te laka biru zak chungin chocolate chu anzwar chuak le theita a phursar na le inrin tok na nei theina chocolate tui mai mi puite nan han ei chuan an lam zak to mai thina ni police an ron lan vele a tho pui lo duty te chuan ron signal zewin Willie chu storm drain lama a bibo ta thwai thina chief po athin rim to khop mai ti chuan kholaya inzor reng ngai to lovin in tlabal le ro san to cheve angreng tak chu an thom thate teya dor thar an nei ve tareng mai customer chan hem tak an nei ngal panga lapu chini chhum lemte pangpar ei theile chocolate thingkung engkim mai chu a ei thei vel vek dor chunga shal ani miawa wangin police te pon an ron man thei to biklo masele reivak lova chocolate ate chuan tur telani ti Willie chuan a she chuak thwaya
samrong makpui pui an nei ta furmai an thin rim lu tuk chuan Willie chu tong chiamin ador chu an ti kan sakta hluah mai ni Willie chu ador kang ut ruam chunga beidong taka ai ngei tua mek lain Slugworth ate thian ho bok chuan Mrs. Grabbit laka aleiba zong rul na tur poisa tam tham tak mangin dil ron nei pui an tum le a poisa an pek aya an khwa chuan chocolate siam ve to lo tur le kalbo wang turin an ron ti ni Willie chu alo beidong ve to bok nen nu duli le a thian te laka in thiam lo ril ru tak chungin an offer chu alo pom sak ta ringota a chuan na tur long ticket po an lo ti fel dim diam to long chunga ril runuam lo taka a om mek lain lofti te reuh kha aron lang ve le hlol mai abate chu tlema zong ala rul zo lo thuron soin intur aron in siam hama Willie po in nu duli laka a in thiam lo thu te chu alo shil ve mol bok chuta le Slugworth a zungbun le nu duli chiloketa letter dan chu ain ang chia ni ti a she chuak tatlat mai nu duli din mun chu ngei to umria washiat na nain kirle tuma captain han shila tum chu a chuan na long chuan khal tu alo nei reng lova dynamite bomb an lo kam ti a shiat fele tuya zuang thlangalin long chu apuak ta dur mai ni Willie chu tha tumin an lo bum lek zo kalo ni ya Mrs. Grabbit le bleacher sate lo vatham ha sate te in Willie chocolate tur lo omte po kha an ruam man na ve kalo ni Wash house lama Grabbit chuan an hathok te chu an zalen to thu lo shila Slugworth pui sapek te khan Willie chuan an ba zong alo rul sak vek to ni ma se nu dule ero Slugworth chuan chwa ve lo tura alo thama wangin a zalen ve thei talova a thin rim lu tuk chuan an bum dan zong te kha soi khumin a tong ve ta sia mai Grabbit lung oi lo thin rim box si chuan nu dule chu nuk son dorin room pakhata akal nan zui mak bokani Masiri lo te a Willie le an tho pui dang te chuan leilon sang tak ron do in nu duli chan chuak tur chuan an ron let le a cartel te thil ti dan te nom tak chu Highland nge yan tumani ti chuan sahuan veng tu hne na chocolate rui thei kha an pele zewa Father Julius sateti chaina tur sanghong sang Abigail chu an phur chuak mia mai le Father le pui thiam dang te chuan ramsa ron lut an han mu chuan lau thlabarin biak in pon lama an tlan chuak tiala chuta pu abaka sakha sahuan lama chang sanghong sang phur chuak tur angin aron lang ve ngal bok Father po in rin helna engma nei heklo biakin chunga ain khallu tir vele Willie le nu dolite chu motora changa ron chuakin lifa anin khai thanghal thwai in hnuai lama lo duty chu chocolate manga an shai rui nuwa cartel ho chamber chunga document chu an hai chuak thei lo ma se Slugworth le a chian te ron thleng chuan silai nen an ron tin tawang mai thi chung changa Willie chuan alo chua chal ve ngala Slugworth chu in puang zuin nu duli chu a unau pa fanu lo ni rengin nu duli pa zepi chu Slugworth chung ko ro khom tu tur dik tak zok ani heng heya aboral nuwa Slugworth chuan chung ko ro khom tu ani lo hlawin nau sen nu duli chu laundry shoota alo pei bo makani ome nu duli ne na an hanin tong le chu in thiam lo hnekin da bo dan ngot angai to zui char lo ni miswal te chuan document chu laklet sak makin an chian don chuan volt chunga an nor lut tanok noka volt kongkhar chu an khar tam mak mai chunglama chang cartel te chuan chocolate tui chu an ron bun ta huma Willie te chian don chuan mang ang takin chanpui tu anaw ruaya omziala anei silo Maseva nei thak takin lofty te kha aron langle hlol mai volt chunga chocolate te chu aron join sakle veka Willie te chian don chu an him pha ta ni Slugworth te chuan Willie te chian don chu an da bo felta nga yin an lo khideu var to a masele an thil mu chuan abarak hei chiang hle nu duli chuan cartel te accounting book chu officer afe bulne na aron hlana chuta chuan illegal payment le an che dan dik lo tak te chu record vekania officer afe bul chuan an zawai chuan manturin thu apetani thamna tu ma an pek thei to lo nan Willie chuan volt chunga chocolate omte kha town square fountain a chuan a kho chwa tir ta chura ama ingredients te nen cho polin kho chung mi zong te tan an sem kwal ta ham mai ni
Willie chuan anu siam chocolate bar na nung ber alo da chat ve ngar to chu a han hong china chocolate chu engtia siam nge ani dan lam ai ma in tu te hne na nge kan sem ve ti apoi mo jok thu alawin ziaka di chuan hlim takin a thian te hne na anu chocolate a hlut em chu a sem kwal ve ta ni no dolinu dik tak po library a thokani ti she chuak le zelin a to pa chuan lekha butam tak omna hmuna nge a thak hlel em anu nen anin tong ve theita Willie chu castle ro san to chunga lofty nen anin zui luta lom thoshil nan chocolate jar khat chu lofty nena a han pele a Willie chuan abate chu a rul zo thokhat to anga yin lompa lent lama kirle mai aloril ruk ve mek mase Willie chuan dorte mai nilo chocolate factory lian tham tak dinatum thote chu a shil ve a tasting department te po kama modona sin a hanti zeu phei chuan a hnar thei tangang lava thok dun tur chuan anin rem siam ta ni